Champhaia lirthei neitu pawl hrang hrangte chuan nimin khan Champhai Truck Owners Association kaihhruaina hnuaiah thutkhawm an nei a, an thurel a put ru zui ta a. Mizoram Chief Minister hnenah Champhai DC Pi Maria CT Zuali chu sawn tura ngen an tum a lo ni. Hemi chungchangah hian Champhai DC kan be pawp a, An lungawi lohna thlen an tum a ni e, tiin statement a nei lem lo. Chief Minister hnena thu thlen turah hian lirthei neitu pawl hrang hrang, 207 atanga bungraw phur chi lirthei lian pawl hruaitute chuan hming an ziak hlawm a. Nimin an rel hnuah nizan khan an thurel a put ru ta si. Lirthei neitu pawl hruaitute chuan Chief Minister hmu a, an harsatna tawh te zuk thlen an tum tih an sawi a. An harsatna tawh chhan berah Champhai DC chu an mawhpuh a, khawih che tura ngen an tum. Mahse hetia an thurel a puh ruk takah chuan hmalak zel dan tur an rel tha leh dawn niin an sawi. An thurel hian Chief Minister dawhkan a thleng hman lova, A copy thawn an tum tel. Champhai District-a mla pathum te kut pawh a thleng hman hek lo tihna a ni. An thurel a puh rukna hi an hre lo. Nimin khan kan thurel laiin CID lam an awm ve a. An ni tih a nih loh chuan pawl hrang hrang te kan thurel kan in forward kualna lamah a put ru ta ni ange tiin an sawi. Hemi hma hian lirthei neitu pawlte hian Indo-Myanmar Traders Union-in thuchhuah an siam chu an thlawp thu an lo sawi tawh a. Ramri a awm kan ni angin kan hamthatna neih ve hi chhungkaw tam tak ei bel a ni a. A tawp mai lohna turin kan theihna kawng apiangah hmalak zel kan tum tih an tarlang a. An hmalak tum dan pakhat nia lang chu beisei loh takin a lang chhuak ta a ni. Champhai DC chu an harsatna tawhah mawhphurtu berah an ngai a, khawih chet an duh ta a. Hei hi Champhai DC-in sumdawnna kaihhnawih a beihna a tawh vawi khatna erawh chu a ni lem lo thung. Chief Minister hnena kalpui tura thuan duanah hian lirthei neitute chuan kan innghahna Border Trade sumdawnna hi dan chaihin a awm mek a, a tuartu ber kan ni tiin heng harsatna te kan tawh chhan a, a bul tumtu ber chu Champhai DC ni an ti a. Enge an harsatna chu ni a, Champhai DC an puh chhan leh a bul tumtu ni em tih chu inchhui zau teh ang. Zokhawthar Border Trade kaltlanga bungraw lut, hrilen hma mi te pawh kha dan ang diak diaka kalpui a ni ngai lova. Border trade awm hma daih tawh khan sumdawnna phei chu a lo kal tawh a. Chung zingah chuan Kuva pawh hi a tel niin Indo-Myanmar Traders Union te thuchhuah atangin a hriat theih. Chung hun lai atanga sumdawna kal tawh chu tuna takah kan ngaihmawh ta mai mai a ni tiin sumdawng pawl leh lirthei neitu pawl te chuan an sawi. He sumdawnah hian mi tam tak an innghat a, chhungkaw za tel fe ei bel a ni mek. A hlawkna hi sumdawngte chauh ni lovin khua pawhin a chhawr a, Champhaiah sum leng va ka ti tam a, dawrkai leh thil zuar dangte an inhralh that phah an ti. A hlawkna teltu zingah hian Kohhran pawn tel a, Pathian ram chu nasa takin a pun phah e an ti bawk. Border a awm kan nih avang hianin border trade kan hamthatna nei ve a ni ta. Tin, enge a nih, kan hriat theuh angin Champhai hi agriculture land hi a ni lo ve lutuk a. Thlai pawh han ching dawn ila tui kan nei lo a. Fur ah buh kan ching a, hlawk lo lutuk chuan tunah leilet pawh han thlir ila ro vek. An tam zing pawh ti duh ila tui a awm lo. Chuvang chuan keini chu border trade hi kan in develop na chhung tin kan in develop na hi pawimawh tak a ni tih hi kan pawm a. Chu chuan border trade hi tluang taka a kal theih hi kan duh. Mattress lam zuar te pawn motor seat tur te pawh kan hralh theih phah a. Motor in hnathawh chhuah theih chuan driver te pawn seat tha an rawn order ve mai. Tihian keini pawn kan dawn thleng a zirin a zar hi kan lo zo nasa lutuk. Hi chhanna kan hmuh ve thin dan pawh a ni. Tin, Kohhran lamah pawh hian i Pathian ram pawh hi a pung a nih hmel a ni. Document va hmuh tur chu nei lo mah ila. Pathian ram pawh hi veng tinah hianin kan pung viau niin kan hria a, Pathian ramah sumdawnna he kuhva sumdawnna kalkual chuan. Chutiang te pawh chu i kan hriat phak lo leh a beitu in a bei a ni mai amaherawh chu i kohhran leh mipui zawng zawng ina a zar kan zo zia hi rawn hria sela chu tha khawp mai nia khatiang zawnga i rawn sawi tak ah chuan maw. Hrileng avangin Zokhawthar Border Trade chu khar a ni ta a, sumdawna bungrua a rawn lut thei lo va, chung zingah chuan sawi hlawh ber ni zui ta Kuvarah pawh tel. Kuvarah hi kan tarlan fo tawngin a demand a sang em em a, tawlh ruk a hlawk bawk nen Zokhawthar Border Trade Point atanga a rawn luh thei tak lovah chuan Champhai District-a Tiaukai khaw hrang hrang atangin a lut ta nguah nguah mai a. Tiau kai khua te hian Tiau atanga kudam thleng kan buaipui ang tiin tan an khaw a, kuva sumdawna chu a zau ta sawt mai a. Khaw thenkhatah phei chuan khaw pumin an buaipui emaw tih tur te pawh a awm a ni. Tiau kai khuaah hian lirthei a pung nasa em em. Champhai District Transport Office chhinchhiah danin kum 2019 atanga 2022 thleng khan Kuva kai tamna khua leh veng 12 ah chuan bungraw phur bik lirthei chu 456 zia luh thar a ni. Heng lirthei te hi kuva phurna atan an hmang vek lo a, mahse tum dang ngaiin a pung nasa a. Kuva kaina leh buaipui tamna laiah phei chuan pung nasa tak a ni. Lirthei bakah hian mutria inhlawh fakna a siam tel bawk a. Tiau atanga kudam thlenpui tura escort hna te a siam tel. Kuva kaina khua te hi lo nei a eizawng te a ni tlangpui thin a. Kuva sumdawnna avangin lo neih hlawk lo kan thlah a, lo hal pawh a tlem phaiin environment kan hum hal e an ti. Mahse University of Maryland tin satellite data a tih chhuah atangin Mizoram chu thing chereu chakna ber te zinga mi a ni thung a. Kuva kalna tur kawng an laih hian environment a ti chhia tia sawi te pawh awm ve tho bawk. Kuva kawng ruk te hi Agriculture Link Road an laih zau leh kawng thar an sial hlawk hlawk te a ni a. Ram ngaw engzat nge an tih chhiat tihah hian data neih tumin hma kan lo la tawh a. Mahse Agriculture Link Road laihnaah hian ram ngaw tih chhiat dan an lo chhinchhiah fumfe ngai lo va, environment tih chhiat kawngah chuan belh tur kan nei vak lo. Engpawh ni se, kuva chu khaw hrang hrangin an buaipui ta suau suau a, lirthei nei thar te chuan loan-in an la ta hlawm. Kum 2020 atang khan kuva khapna chu awmin ri thin mah se, kum 2021-a kel kang daia kuva hal avangin a ri a ring leh zual a, kawngpui pangaiah ngat an kal tih te hriat a ni ta zel a nih kha. Chuvangin Myanmar atanga bungraw kal thei ber leh hlawk bawk si chu District hrang hrang DC-in khapna thupek an chhuah ta chur chur. Kuva sumdawna a lo innghat tawh te chu an lung a awi vak lo va. Loan la a kuva thiar tum te, load dang chang tura vang bawk si a tuartu ber lirthei neitu intelkhawm te chuan Chief Minister-ah thlenpui an tum ta a ni. Champhai DC sawn tura an tih chhan leh a bul tumtua an ngaih chhan ber chu kuva khap kawnga a hmalakna vang a ni deuh ber. A laka FIR thehlu nih hnuah January ni nga khan khapna thupek a ti chhuak leh a. A thupek tih chhuah hian Union Ministry of Home Affairs leh Mizoram sorkar Home Department te lehkha a dawn number a tarlang a. Myanmar atanga kuva leh thing hmarcha lak luh leh phurh chhuah khap tura tih a ni tih a sawi. Lirthei neitu pawl hrang hrang intel khawm te hi Champhai DC lakah hian lungawi lovin sawn chhuah tum mah se, an lungawi lohna tak tak chu Central sorkar hawlh rawk thil a ni thung a. Champhai DC sawn chhuah hi an harsatna chin felna chu niin a lang lem lo thung. Kuva sumdawnna hian phal loh thil dang a inthuk ru nual tihah pawh inhnialna a awm leh a. A inthuk ru ngei alawm tih an awm laiin a buaipuitute leh a phurtute chuan a tel lo an ti ve thung. Huam zau zawkin kan la hmu lo a ni maithei a. Mahse kan hmuh chinah chuan inphum ru hi chu tel chang a awm ngei a. Tel lo mahse kuva hi a hlawk viau tho thung. India, Myanmar atanga kuva rawn lut zat hi chhinchhiah a awm mumal lo va. Kan hmuh theih chin chu kum 2018 a intelligence report a ni. Chu report a tarlan dan chuan Myanmar atanga kuva lak luhna hian India sorkar chan tur cheng vaibelchhe sang nga vel chhia awl rukna chu kum tin a awm niin an tarlang a. India ram chhia awl rukna chuan a lian ber pawl a ni hial awm e. Myanmar atangin kuhva hi metric ton nuai khat 40,000 leh 40,000 vel chu kum tin lak luh thin a ni a. Myanmar in an ching ve nual tihah khan an thar chhuah chu India lak luhah hian a tel lo thung a. Myanmar hian kuhva chu kum khatah metric ton 10,000 vel an thar chhuak ve a. Mahse ram chhungah an ei zo vek. India in a lak luh metric ton nuaih khat chu Indonesia thar chhuah a ni a. Thailand thar chhuah chu metric ton 40,000 leh 40,000 vel a ni. Chu chu India lut tura an kawng pakhat, Myanmar kaltlang turin Liam Chabang Port, Thailand atangin a rawn chhuak a. Chhiah chawi a awm lo. Myanmar ah hian Mawadi border ah a lut leh a, chuta tang chuan India, Manipur a Moreh leh Mizoram a Zokhawthar kaltlangin lak luh thin a ni. Kuvarah kg khatah cheng 251 a nih lai khan chhian chawi tur chu za za a ni a. Mahse ruka lak luhna hian cheng 50 vel chiah an seng a, chhiah cheng 200 vel an la hlep tihna a ni. India hralna tur ngaihtuahin kuva sum dawnna chu hlawh ku chuak tak a ni tawp mai a. Hausak pui an tam ang bawkin intem vir tawh, a kal lovang tih hlau an tam ta em em. India a luhna dang leh chu Sri Lanka atangin a ni. Sri Lanka hian Country of Origin Certificate an pek chhuah thei avangin Mizoram leh Manipur-a kan buaina ang hi chu an tawk ve meuh lo. Mizoram a kuva sumdawng te hian Myanmar chu Country of Origin Certificate pe turin an bia a, an hlawhtling hman tep tiin an ram a buai leh ta si a. Tun hi an thleng ta niin official pakhat a hming puan za rem ti lo chuan min hrilh a ni. Kuva kal thei loh chuan lirthei neitute chu an buai ta ngei mai a, hei hi thu dik a ni. Loan hmanga lirthei la te chu a rulhna turah an mang ang nghal. Hetih lai hian zirtirtu pakhat chuan sumdawnna atana loan a lirthei lak hi lehkha zirna atana loan lak ang deuh, investment ve ve ni a. A hlawhtling dawn chiang e tihna a ni lova. Kan chawi belh lovang tihna a ni hek lo. Lehkha pawh sum tam tak sengin kan zir a, hna hmuh loh chuan kan zirna senso chu kan seng thlawn tihna a ni a. Sumdawna atana lirthei lak pawh chuti tho chu ni tiin a sawi. Kuva sumdawna hi chhungkaw tam takin an dinchhuahpui ngei mai. Lo neih hlawk lo a ti tawp ni hial a sawi te awm. Mahse video hmasa kan tarlan tawh angin hei hian black money economy a siam thung a. Kuva buaipui leh buaipui lo te inkar a hla tual tual. Agriculture hi hmasawnna tura hmasang atang tawh a ram leh hnam innghahna pawimawh tak ka nei a, a tel lova kan awm thei loh thil pakhat a ni. Sum leh pai leng vak a ti tam a nih pawhin hlawh fa man te, lung leh lirthei man te kuva hian a ti sang a. Hlawh fa hmuh loh avanga Champhai leilet zawla buh seng a buai deuh hat kum te pawh a lo awm tawh ti an awm ve bawk. A ngaihmawhawm lai tak pakhat chu kuva hian a man thei tur te lei thei a a chhuah vek thei lai hi a ni e.